zo sai te kan chana so kan go to ka sin manung kan siam na so me ka ka ti tu kan lo ni chuan te su ka re te su kan hung za pura ai tai la su kan za ki view ni chuan kan le ta ko kan za ya chu kan za ki tu lo ni lo chuan kan ba me ta pura mai ra so me ka ru lo ta thu a lo la nang eden na ta vai tu kha lo ka ri va in thoi ra ting kal va ri tu fin tak chuan i thi no a lo lo ma i hi ka ri lo lo ve ni chu amen til kan se fi lo fo chi na ma chu chu pa thian tha rawi eting nge a lo kal ki le khoi a nge a lo ku chin hi kan se fi ti to lo wa hian pa thian fo ta hian kan fe fo chi na tha raw thing min don do pe kan lo fo chi hi hian ka mu ve da wa ni Galatia bungli changa kan chia chuan pathianin afa pame chichen chudan de beng ron he so ta fa ni an mu ti nan aron dia chumi zo chia ron sei chu chumi chuan pathianin afa patharau chu kan thinu ma aron ti atia pathianin tharau ron ti chuan thinu ma chat ani kan thinu hi thil dam taki anai towa mana adam mai evi wang khan mission zong mission bo ya lu feka an to lo to riu na te an to lu e mani chu dia chu kan voi na mi te bo kan thilu an thil tam tak kan nai to a eden sol dia me voi tam tak au ma na ka tam tak ka to la chu pa thian ni lo ten fai bo ron ti tam a lu ni amen na eden na ka vai to kha lo ka ni fai thoi la chuan kal vai ti fi ta chu thi lu ma lo lo kan thi lu ko lo ta thil sol kan nai to na te kan thilung in na ta chisam sama to te room na tu ma security thila lo ka to te pathian ni ka pa ni sa le ai ka thilung ma ka ro om ve ta ni so mi ne ma chen kan thilung ko se ne la pathian che na tu ri pathian thilung pathian ni min ke fa no min kal va tu fi ta kina a ke va ya a ki tian ni den kan thilung in bo se ka le la kan na sa ya mu he am pe kan na sa ngung ta ka ngai ko chuin ana tumun ta ba ko chu isai ho sam tu ti ka akan sang ro kan chu tom trai na manga chu mi zo ye da ye nu na te lon ti ka kan sa jo na sai so na cho me re ba te ba kan na doi na la nge ko mai le sa ke kan sa na pa dai mu na ra si me ma lan pa ma tu ni ko ri kan kal le ani a man ma te lo chu na pa eng ai ti ti a phong kim the lo ba ida rumah channel pa haleluya lalpa kom te ni mai lalpa haleluya amin sare no pe lalpa na mo tu haleluya lalpa ilo lu tu ri ka ti lu Hallelujah.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ